Vantong official channel thir tu le ngai thatu zong zong te voin hi July ni thum kumsang ni som ni panga ni nga ni ani a tun tuma hian nidanga kanti ngai le wang dewin nimin ni zan le voin lama Mizorama chanchin thar langsar zual poite te in kan ngai thadona nimin tlai lama aizol thuam pui veng thara tual tha na thian in vithlum chungchang te tin ni zana wais Phailengah In kang chungchang baka Kuminah Ruihhlo vanga thito zat chungchang te kan ngai tha ho don ani Nimin July ni kumsang ni som ni panga ni lai ni tlai darli vel khan Lalengzauva kumsomli son of puti zasanga Thingfal lunglei district aizol thuam pui veng thara a u te bela hun rei tak om to chu azuin puin Chemte-in athin nuna avi vangin aboral hewan doina hi thuam pui veng thara puti Lalengzauva te in chunga thilthleng ania bengwarna in police atanga an thudon an tarlan danin nimin nilai nitlai lam khan puti Lalengzauva le ama vittu Lalzalawma'n kumsom ni pakhat le a ṭhianpa pakhat chuan zuan in howa Lalengzauva le langwal Lalzalawma'n te chu in hnial buain langwal Lalzalawma'n thinrim thut chuan chauka chemte chulain Lalengzauva chu anak athin nun bula avitta ani an thom le chanchin hriate an tlan khom ngala Lalengzauva chu thi chhongin alo oma rang takin Greenwood Hospital panpui ngal ania zaitura operation theater an lak lu hnu loka aboral zuita ni in thudon ani Lalengzauva te in ti buailai hian an ṭhianpa pusiam thanga chu an bula hian alo muhila ama le Lalengzauva vittu ni a hriat tlangwal Lalzalawma'n kumsom ni pakhat thuam pui veng thar ami te chu police ten thuzo fia turin an la a Lalengzauva vi na chemte ni a hriat chu police te hian an la ngal bok a ṭhianpa kutura boral ta puti Lalengzauva hi nupui nei to thin ni in anupui nen fa pahni an neya anin then hnuwa an fa te chu anupuin ayan kola puti Lalengzauva hi Thingfal atangin aizol thuam pui veng thara a u te belin hun rei tak a om to ni in thudon na chuan a soi puti Lalengzauva ruang hi thuam pui uayame hola nizang khan tlaiwar pui ania voina aruang postmortem ani hnuwa an khuwa Thingfal lampan pui ania voin chanhudar ni vel khan sial suk an thleng to a zanin zanlaya an khuwa Thingfal hi an thlen pui tura ngai ani Thingfal branch uaime hruaitu kan biak chuan ruang hi zanin zanlai vela an khuwa thlen pui man ani an rin thu le an khuwa a thlen hian kohran ho ten vuina hun hmangin zanin la hian Thingfal thlan muala vuiliam ngal ani tur thu Vantong official channel an hril ani van doina tok chung kuate thinlung takin kan torpui tak mewa pathianin nompuin thlamuan se ti hi kan tong trai puina ani nizan July ni thum kumsang ni som ni panga nilai zan in khom hlan dar sarile achan ve borvel khan wais Phailengah electric venga puman lian ate chung ko chen na in asam type chu bungrua engma chu man lovin akang ralvek puman lian ate chung kwa hi an va in anin khom vek awangin in kan lai hian mi tuma in chunga anom lova in kang khotlangin an hriat meu hi chuan thel mi rual ani to lova in hi akang fai ne hle in kan chan tak hi hriat ani lova electric current kalasual ni in rin ani tukin khan wais Phailengah khotlang te chu in kang seng hoi hian an natlang ani tu na he Phailengah he electric venga in a kang vek atuna kan theng chi in a lo kang a pok dum mai ke ti ching he Phailengah in a kang vek
thấy bác ốm lầu chia tấp vào này mấy buổi sáng không mấy hà thì buổi ngày nào lần đi phok ai này tôi cái phok đi là kia nó đây anh cặp coi Thailand tweet karap thay electric bungan dap na dia lok kan itu kurbu kan ya hey tibak hai na omlok arab ta kan top maiหาม้อยตีมันตีนักการมันสุดไหม Excise and Narcotic Department Chinchia Danin Mizorama Kumin January Thati Ratanga Nimin July Ni Kumsang Ni Som Ni Panga Thingfal Ruihhlo vanga thi mi somthum pathum anom toa Ruihhlo vanga thi te hi mipa somni pariat le meichia panga annia heroin le damdoi dang ti pol man sual wanga thi anni nikum chung khan Ruihhlo man sual wanga thi mi somruk le pasari anoma mipa somnga pariat le meichia pakwa anni Ruihhlo ti thin te Ruihhlo ti thin te thi pui tamber hi heroin number 4 kan ti mai hi ania abak dang po hi heroin le Ruihhlo dang ti kop te anni kumsang khajakua somriat palia tanga kumin kumsang ni somni panga thlengin Mizorama Ruihhlo wanga thi mi sang khat zakua som pahni anom to a chung zinga mi sang khat zaruk somsari pakwa chu mi pani in meichia zani somthum pathum anom bok chinchia na tangalan danin kumsang ni pali kha Ruihhlo wanga thi antamber kum ania hemi kum hian damdoi man sual vangin mi za somli pathum anthi ni in zalen chuan atar lang Ruihhlo wanga thi hi Excise Department chinchia dan ania Excise Department te chinchia dan chinchia hi kan zukriat pui chia lova khopui le thingtlang lama po Ruihhlo wanga thi anchung te le khotlangin Ruihhlo wanga thi anga soilem lo tam tak aom theyangem chutiang chu lowam nual se atak taka chuan tuna kan tarla nai hian Ruihhlo wanga thi hi antam zok le in arinom thein kan han fredewa veng khua tam taka chuan Ruihhlo wanga boral han zep deuh angchi timai ta ila an thi chana kha odi te emo ani lo point akhatiang anga Ruihhlo awanga engemo ani chelem lawang chi te po kha om the hetia wantlang ngaya han mu poina ma ro chu Ruihhlo kai noi ti rian ngoi si kha kan soita ang khan helai hi Excise Department te chin chia dan kan zu khriat pui che lova amai ro chu hetia han ngai tu mai hi chuan Ruihhlo wanga thi zong zong hi Excise Department te hi Mizoram hian anom na khopui lian zual ti lawa chuan anom lo ti thei ania chu wangin engtiang chin ngan ni hian source an nei mina Ruihhlo wanga thi khotlang ina chu tiang angan song bol chia lem lo ang chi te khang te po kha an chiar te lem ti hi riata cha ko mangreng khop meya Ruihhlo wanga hanin ok lumta ang chi te in engengemo kha an Ruihhlo ti awanga thi na kheng ngoi ang chi te kha an chin chia tel thawem ti la ya hi riat acha ko mangreng khop meya eng po ni sela mi hetiang ang Ruihhlo wanga thi ya hi an tam thokhat hle meya Mizorama kan population te han ngai tu in abak hemi chinchi abak apo hi engemo zat chu om tura han ngai ta ila chu tiang te ani awang chuan Ruihhlo do konga hian tran kan lak thar le zual poimo tak mewin alanga Excise Department te ti tur chau ni lawa tu na khotlang oyame te Ruihhlo do po lati ang chi te khotlang ina khotlang ne na tho ho na thatak mai ko khran te thleng poina niang hetiang ang aom zela hi alomom khop meya
kan nam kan ram min run mek tu abik takin Ruihhlo heroine number 4 te hetiang Ruihhlo chi sang drugs le zuwa wang te poina niang thina le van doina tam tak thlenga hi poitak mewa lir thei accident te thleng po hian ani na taka chuan Ruihhlo wa wanga lir thei accident thleng hi atam ber ania chutiang te han ngai tu chuan tran kan lak hi angai tak mewani tu ma bang thei kan om lo Ruihhlo do konga hian engtika nge minron lu chil don ti hi kan soi thei tlat lo kan tu kan fa voin nia fel tak takanga kan riat te po hi Ruihhlo hian alo man reng to em ti te tin engtika nge kan riat lo lai karin voin nia kan him emo kan ti lai hian kan him reng thei bik lowang chutiang ang chuang kan du thu reng nilovin engemo pal thleng thei ani ti hi kan riata mitin kan film khur tak meu angai kai ni chu kan fi hli malom katu le fa te tianom lo tia hetiang ang hi thlir liam ngot mai chi ani lo kan zawa in eng ti huna po min lu chil ve thei ti hi kan riat chiana thei top chua ma kan lak chho zela poimo ani van tong official channel min lo ngai hlut sak thin tu zoram pon le chunga zofa zong te lom thu kan thil non le chowa kan channel hi khongaya subscribe like comments le share te min lo ti sak zel turin kan han nge non le cheu ani e